Khai a, thing a ni hauh lo, a kal kawi tlat mai, ramsa a lo nih, savawm a nih dawn saw a, ka ti a. Ka phei zel kha, khawnge a la hmuh hman takin zawi tein kan pel phei teh ang ka ti a, zuan thlakna, a tlak thlakna lai kha ngil deuh mai hian ka pan phei ta. A hnu kan en kha a pe ta salh a. Enge mawni rah tlan an nei emawni ka tia ka han van va dak a. Kan van va dak kha a pa zawk khan mi lo bih kur mai a. Hei khan chhuk chen deuh lek ang hi a ni sia. He khaia ka tiat silai kha ka ka vat ka kah nghal chuan mi zuan dawn chu ni mai a, a hnuaiah chiah ka la awm sia. A hnungchhawn zawng kal kha chi tawh bawk si lo. Amah lam hawi a rawt zuan chuan silai hmet thei tur khan ama lam hawi khan hnung tawlhin chho zawng si phihri chhiah khan an bei chho ta a ni chu. Thau tak ve. A buaithlak asin. Chuan mi en reng a, mi zuat duh chuang miah lo va. Ti hret hret a ka chho zel a, ka chho zel a, ama level a chhak lampanga level ah khan kan thlen khan silai mu kan phawrh a, ka hum tel a lehlamah chuan ka awmna lam apiang khan a rawn hawi a lo a rawn hawi kual zel a nia, a inher kual ve zel a, chuan A zawn chiah in level chiah khan kan awm ta, a duh ka tih sual chuan mi rawn zuan pha reng tho ta anmah pawh chuan kan thu thing thi a, kan inring chikim khawp a, silai mu mai bakah ka bulah khan ka chem ah hi ka phawrh a, ka silai eng emaw tia ka puah fuh loh deuh a rawn zuan chhoh chuan theihtawp a chem vawn mai a lo sah bur theih tur khan ka bulah khan Ka chempui kha kan dah bawk a. Umm tikhan mi en reng mai a, keiin ka en reng bawk a. Chuan silai ka kau a, a bawk, a bawh hian a bawk a nia. Chuanin kan tin vang vang a, a sapui chu, sakei lam chu an lo fing hle tih ka a lanna chu. Kan tin chiah atang khan a lu hi A dah ngai che lo hian a dah duh lo reng reng a. A hawi sawn zel a ti a, zawi mumang ten a hawi riau riau a. A chal dar a kah kha ka tum a, mahse i tih dan chu kah thelh theih dawn tlat mai. I awmah hian kap mai ang ka ti a. Awm ka tin zawk kan hmet kha tlawlh ta tlak mai a. An tlawlh chuan la ding ta zawt mai a. An din chuan a lo sang ang reng khawp mai a mah pawh. Chutah chuan le mihring ngaihtuahna chak zia chu chu a spare kha ka pai sa reng a, ka kut leh ka kut lehlam khan ka vuan tel reng a ni. Chuan elh bung rawp silai mu mupui kan beng lut leh chu ka kah dawn a ka rilru te chu a mak asin. Ka silai tang rawh ka tia ka rilru hian. Chumi kan kau la kan hmet leh chu an puak ta pap a, ka tum nat takah pawh chuan ka kap in ka hria a awmah khan. Sakei lam lo mak dan chu tuar chhel dan te chu savawm pawh ni se hnung lamah khan a let tawp anga tla tawp in ka ring a, sanghal pawh ni se let tawp in ka ring a, a chhemna pawh kha la la hnai te ni avangin a chhem thawh dah pawh khan an danglam ang. Ani chu an ding phawt a ni. An ding zawt a, thinrim em em tih hriatin min melh a, chuan a rawn zuang thei si lo tih kha a chiang ta. Ngatinge min zuan loh tih kha ngaihtuahna khan a awm nghal zung zung ve tho va. Mahse mi zuan tum miah lo khan a sirah hian, a sir zawng hian zuang ni lo Tla ni si mahse pa tak a ke hi hnuai lam a awm tha hian an tla thla ta. Chumi tum chuan a thlang lawkah khan an lum che kha a tawp ta sia, zu phawh kha ka tum a, upa pasal tha kal hmasa tawh te thu khawchang ka hriat danah hian sakei lam chi reng reng chu a thih dawnah hian a u thin an tih hi ka hria a, a la u bawk si lo va, mahni sakah han chian loh kha chu ka tia, chung lai chuan meizial hi ka la zuk lai a nia, engpawh ni sela. Vaihlo zial hian zu zo phawt ila chuan ka zu en ang ka ti a. Kan zu vang vang a, zu chhuk thla a, a chet tawpna lai kha kan bih, kan chhuk thla kan zuk bih thin a hmuh tur a awm si lo. Tinge aniang aw ka tia a. Kan chhuk thla ka nghak leh a, kan chho leh a, hmeichhia ka han zu leh a, a u nghak khan maw? Aw, rilru buai ve map a ni maw? Aw, a la thi lo tih kha rilru khan a hre siau. Aw. Upa te thu ro chhiat atanga ngaihruatna kan hman khan a tunah entir nan sanghal te chu ni se chu u maw u lo maw zu bawh rawk rawk a, zuk Hmuh mai theih tur kha a ni hrim hrim ta. Aw. Se sakei an nia, keini ai chak, keini ai fing an ni a. Fimkhur a ngaiin ka hre sia. Aw. Chuan ka zuk chhuk leh a, a hma a ka thlen thlakna ai thui hrat hi ka zuk thleng a. Engmah thawh awm si, a rim hi a na em em mai a, a tha nghur mai bawk sia. Tinge ka ti ang che aw ka tia. Inphawh mahni sakah bawp phawk lova thianpa eng nge i kah a lo tiang a, chu chu ka nia ka tia engtin nge awm an tiang a, sawi thui thei dawn lo tlat mai ka tia hianin tipa vel thin a mahse ngaihtuahna kha mihring finna kha hman ngaiin ka hre ve bawk thin si a, chetsual thei a ni tih kha a dang reng avang khan. Hello. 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 Aw. Aw, hre thei em? Aw, tikhan ka hre thei leh ta. E, maw tinge a tawp tlat chu le? Signal a chiang lo a nih dawn kha. Aw, signal rawn chu zeuh nen. Aw, signal chu zeuh zeuh te nih hi. A nih kha. Aw, tikhan kan hre thei em? Aw, hre thei e. Aw. Aw. Chuan, a engpawh ni sela. A, ei tlak a ni chuang lo va, khatih lai khan chuan a ruh kha rilru a awm ber a nia. Sakei ruan hralh thin tih vel lampang kha rilru in a hisap daih kha a nia, sa kha hisap a ni chuang lo va. A, engpawh ni se lai mihring finna hmana hun a tha zawk e. Ho deuhah hian a chetsual theih dawn a, ka tia kan thianpa ka thianpa nena kan RV tihna lam kha ka pan san ta a tuk lamah kan i va en ve reng reng dawn nia ka tia a in haw ta chuan a tukah kan thian pakhat dangin ka zui ve ang che u Sapui a nia vanduai palh te pawh a hlauhawm thei a eng emaw ka rawn inhnung ka rawn dawl ange a tia kan ai upa daih kan pu hi a nia. Chu nen chuan pathumin kan kal ta. Kan va kal chu phei chuan a hmania a la dam lai rim ai khan a lo thi tawh rim chu a na khawp a. A piah deuh kan va thlen atang khan chu eng nge ni an ti mai a ni pahnih pawn a rim hi an rim chu a lo na khawp mai sapui rim chu maw. A thang huam huam a ni maw? Aw a thang huam mai. Hei eng a lo chian zia chu sahuan vela sakei in en fo in ka ring tawh a. Aw. Han kalin a than huam khup sakei awmna bik. A tiang chiah khu a lo nia. Chuan a lo thi reng a, thih pawh a piah lawkah khan a lo thi a thih pawh. Chumi tuma ka van neih em em na te pawh chu entir nan sahliam chhui niin kal te chu ni lang chuan ka chungah khan mi lo bih reng mai kha lo ni. A van neih thlak khawp mai. Duh tawkin a lo zuan thei che a ni. Min zuan chawt dawn a, min zuan thlu tawp dawn kha lo a ni a. Van neih lai a nia Pathian in a min hum dan te hi ka tia tam tak van duaina te ka van neih zia te hi ka hria lawm thu te ka sawi ve fo thin reng a. Chu chu pawimawh khawp mai nia tawh. Han van vat a, lung ka melo bih kiau mai chu. A tih dan pawh a vak duh khawp a ni. E khai a han ti mai bak a. A khai a ti mai khawp awm hek lo. A nih chu. Chung vela chu a. A sakei lai vela kan han tawn a kha kan sawi leh mai mai a. A ngaihnawm hle ngaw rawh chulaia ngaihtuahna fim tak in hmang thin a, upa ten pasal tha hmasa ten chutiang khatiang an tih chung chu i rilruai vawng tlat thin a te chu mi fimkhur i ni tih hi hriat em em mai a ni. Chung chu ni e, keimah pawh chuan ka van neih em em thin na chu harsatna ka tawh dawn hian a hmain Khatiang ang chi min lo hrilhtu te hi ka tawng hlauh thin hi maw? Keimah atanga finna leh remhriatna ni lo hian mite lo experience tawh da atang zel hian tiang te hi ka hmang tangkai khawp a, chung te chu ka van neih em em thinna te pawh hi ni zualin ka hria a. Pawimawh khawp mai chu chu. Pawimawh ve khawp mai chung chu vawiin thleng hian a khaw tinah hian ram vah te hi la bang chuang lo va. Ni e teh reng. Chuvang chuan khatiang lo ti mi lo la tui ve mek te pawh thangthar zelah a awm thei a. Chung ho te tan te pawh a tawn ve hun ni leh thla te pawh la awm ve thei a tih thul ah thang ang te kha kan share kual ve duh a nih chu. E pawimawh lutuk a pawimawh lutuk a bengvar thlak lutuk e. Chuan kan duh eng nge hun hi kan la nei em? E, kei chu ka la hman reng mai. E. Nang mai hman dan a zir zir a si mai. Anih chuan ka che that ve lehna pakhat kan sawi anga. Aw. A tawp lamah chuan ka che tha lutuk lova. Aw. Ka thla phan ve ka hua ka hlauh thawh ka hlauh ve deuh te pawh awm a. Chu chu kan sawi leng a. Aw. Ka ram vak kha lui kamah hian rukuk khaw chhiat lai fur lai hi a nia. Chu phei chu kukuli ka la hman lai kha a ni leh nghal a, kulhbun pawh ka la neih loh lai hi kukuli kan pu te tukuli ka hawh a ka vah lai a nia. Aw ngarawh kan pawt chat lawk cheng a, tukuli kha a hman dan vel kha chiang deuh hlekin han sawi teh. Tunlai hian hre lo hin tam riau tawh dawn a thangthar hi. A ni ang. Hmuh tur pawh i vang tawh a maw? Aw, a vang tawh. A kal lam atang a dawt hmawr atanga a hlo kan han thun ta phawt a ni. Aw. A dawt hmawrah hianin hemi a barrel hmawr kuah hian a hlo kha a awm tawk a kan tih kha kan han thun thla ta. Tichuan Pawnchhia in kha hlo kan thun thlak kha kan han hnawh muk ta tlat a. Chutah a mu kan han thun leh a. Chu chu pawnchhia bawkin kan hnawh nghet leh ta tlat a ni. Chumi a hlo zuk awm thla, zuk chhuk thla kha a lo chhuahna tur kha a tukkhumah a hnung lamah te hian dawt a awm a. Chutah chuan a lo chhuak ta tlat a. Khami kawrawng a kua kha hei nu nu tuibur kha in hre ve hman ange maw? Aw hei ka hre hman a. Aw tuibur an fawhna dawn tiat vel te kha a hlo lo chhuahna tur a kep vuahna tur kha awm a. Aw. Chutah chuanin a hlo kha a lo chhuah chiah loh pawn kha lam atang khan kan han thun leh ta a hlo kha. Tichuan a kep hian kan han chhin ta. Chu chu. An zuk vaw puak thin ta kha ni ber a tiger khan maw? Aw, a ha. Eh, A va a ha. ti chhung a reh chin. Aw. Vawi khat ka dawt a han tih leh pawh hianin a inkarah hian vawn ran a ngai khawp mai. Chu chu lo. Eh, hmanhmawh thil a. Hmanhmawh a buaithlak a nia marawh chu maw? Aw. Tih than a awm a. Aw, a aniang. Tih than chuan kan rin aiin kan rang. Umm. Tum khat ka sakap Ka sanghal kah tum pawhin ral a lo kal lo ngaithla te khan in inrawt a mi a an ti ve asin. Chutiang chuan hmanhmawh chuan kah teh kan tia kha biahlo kha a teh nasa bur tih mau bur tan tawi te hi kan nei sa maw? Chu chu a hlo hi chu a tlangpuiin saido umah te ruah lo sur pawh a huh thei lo turah hian kan han dah a. Chu chu khami kan kah a hlo tehna bur kha khami te kan la chhuak tah chuan kan han bun vat a. Khami khat a nih veleh khan a ko hmawrah kan han thun ta a, hmanhmawh em em a che thiang ngai ringawt mai. Amaherawhchu tih than chuan tuna kan sawi ai hian i a ran ve theih. Aw, a dik dawn chu. E, kan peng thui ta hle mai a. Aw, a tukuli ram rawng kalphung chu a ni e. Aw, e, a bengvar thlak e. Chuan saza chal lian deuh mai hi kau kap ta kawrkam lengkir sang deuh mai awmna bul kha a lo nia. Kei phei chuan a lengkir lai kha ka lo la hre chuang lo va. Mahse an tlan phei ta kha kan um phei kha lengkir chung tak maiah hian puk a lo nei a. A puk zawlah hian Rem zet mai hianin lungphek tha deuh mai tlang phel vel bial ang hi a lo awm a. Chutah chuan a va tum phei kha kha a va tum dawt khan a lung khan a lo dawl ta lo niin a lung kha a tliak hmawk a, a hnuai kha leng kir kurung thuk deuh mai kha a lo ni sia. Tah khan a tla thla hi a lo nia. Kan kal phei kha khami lung kan va thlen khan a thi kha tawp ta hmuk hriat. A kal lehna awm kha ka hmu si lo, ka kal kual ka kal kual kha a a lung kal keh thar deuh kha ka hmu ta. Kan en chu hnuai kha kurung kha a lo ni pekin he Tah hian a tla thla a nih hi ka tia ka hel ta thlang deuh atang khan kha kurungah khan ka zuk lut chu a kurung li kha a lo lian sia. Tuivawl khawmi tuivawl kan tih fin tu tui phei a ni nghe nghe chu mi lui phei chu maw phei hi kan tia. A mawng lam hi chheng chhe em em mai hi a lo nia. Kha li ah khan a lo lang nual nual mai a. Le ka tia ruahpui kha khuat dur nasa sia khawchhiat duh lai hian i tuihawk lian a lo kal chuan kha kan sa sa kha a lang tih kha ka hlau si. Engtin nge ka ti ang aw ka pawt chhuak zo lo mai ang a ka tia ka buai ru khawp mai a. Mautlawn hi a thing aw mautlawn ka tih thing zawk thing tuai kha ka sat ta a laiah khan a awm avangin a ban phak si lo va. Thing khan engmaw ti tiin hrui hi a hmawr ah ka valat a ki ah hian ka han bat a ki lehlam hi lang va ah ka pawt thla ta ka lamah khan tuin a rawn len thla tel bawk nen a li kha vir tlat avang khanin a lai khan a ding reng mai a. Chuan chumi khan pawt chhuak ruahpui van awn a lo kal a Tuihawk a tam pawh a, a lak theih loh tura dah kha ka duh si. Khua tlai tawh ni kha upa in vawkba suk chen an tiang vel chauh hi ni tawh sia. Tihian khan pawt chhuak chu a rit ve reuh khawp mai a, chuan theih tawpin hei Kurung kam reng reng chu lung pial tlep hlir hi a nia. A nal deuh zuk tlangpui a nih hi. A chhan chu huh reng a nia tui eng lo ah hian i hrethiam em em tho ang a awm din. Nge an inbei nasa alawm chumi tum chuan. Hahthlak dawn hle. Aw thian an ngaihawm khawp mai a. Amaherawh chu engmaw ti tiin ka van nei siamin a pawt chhuak a vau kam Tlem a ziawm deuh chinah khan hrui khan thing zar eng emaw laiah hianin ka thlung ta. Chu chuan leilet kan leilet thlang deuh ah leilet kha KM hnih KM thum dawn lai a la ni ang tiang vel chu ania feh khan awm tih ka hria a. Ka la nang hman angem aw ka tia ka thlung fel kha chak theng ber khan ka haw chho ta chuanin feh haw hnuhnung kha ka la han nang hman ta e khutah saza ka kap a i zuk chan ang u ka tia a chhan chu leilet kha ni avangin bing deuh hi a ni avang khan kal lam leh haw lam te pawh hi A tlangpuiin i haw rual ang tih lem lo hian kan haw rual tlangpui thin a, kan inzai tlangpui deuh thin a. Khang ho kha an mawng phek a han hmu man lo a, chuan kan kal ta, khaw en laiin kan chan zo hman chiah a, kan han chan zo chu kan thim chu ni zui ta mai a lui kam kan han pel kha. Chuan kan haw ta, kan sawi tum lai ber chu Kan haw kawng kha a nia. Kan haw kha hei chung lai chu footpath mai kha a nia. Leng leka kawng ruh feh kawng pangngai ang te kha a ni mai a. Chuan meichher hi pariat lai kan ni a. A hmasa berin a chhi a, a laia min a chhi leh a. Tichuan mual te reuh te te kal tur hi a tam sia. Chak deuh mai kan han thleng ta atang khan di hmun hi a awm a. Di hmun kan han kal pel tan chiah atang khan rul ngan hian min um ta a ni. I khawi. A kak loh loh mai a, hnungah hian mi hi zui zel mai a, kan sathang rim kha a hria nih ka ring a. Nge ni kan meichher kha a lo hmu a, a intipa deuh nge ni. Hian Mual te tak te te kal han liam a, hei mual han liam chuanin a hmasa an liam chuan a hnung chu kan thim mai zel hi. Hnuhnung bera a hminga pasal tha silai vuan ber na nana chu hnung dawl a ngai. Thiante meichher chhin an han liam hnu an thim lai hian a nuam lo mai mai khawp a. Ka rilru hian Sakeiin min zui se a eng nge nuam lo zawk a aw ka ti ka ti rilru min zui thui peih ang reng khawp mai a a buai thlak asin a chhan chu kan van nei a min chuk chu a tum lem lo a ni ang tih kha a ring a kha chen min zui peih chu a te siamah zan khawthimah chuan han hmuh ngaihna kha awm lo sia chu chu Ka ram vah ve a, ka haw kawnga ka thil tawn nuam lo ber te zinga mi a ni e ka ti rilru a. Eeh, sawm dawn leh chu. Aina nuam lo khawp asin. Mawng a za duh riau a ni. Mawng a za duh. Mei enga nak pek kawng ngila kan kal them them kha chuanin a zia zia pawh a awm deuh a. Thianten meichher sin mual a han liam chiat. A thim tham anga kal chang hi chuan a ko a nuam miah lo. Nunga kal ve tawh ru ti mai a cha awm lo khawp ang. A thawm te rawn ri buah buah khawp a rawn kal te chu ni se chuan entir nan ramsa te ni se. Ri pup tawh kha chak awm tawh a. A tleng thawm kha hriat bawk si lo, a kak loh kha chuan khaw ngei awm tih kha hriat bawk si lo. Hreawm dawn a nih chu. A kak chiah khan heta i ka awm a tih ang deuh khan thil a tawn fo thih loh ve deuh thin. A mak hle mai a, in sathang a hriat vang a ni deuh ber angem aw tih hi. Niang, a pa a fur lai a nia, hei rungan hi Tunlai hian Pu Vana te ho hian an bei nasa a, rawtuai awm lai hi a pui tui lai hi lo ni tlangpui a, fur lai tihna a ni ta. Ka rin dan chuan a pui no awp buh awp vel hi a pa hian a lo veng anga A lo inti pa deuh mi ang aw tih te ka ngaihtuah a. A ni ve thei tho mai thei ni. Aw, tam tak phei chuan rul ngan buh awp hi khawih tur a ni lo, a pa in a veng a chung lamah a awm tia pawh an lo tih thin kha. Mahse hei chu a lo ni vek lo tih chu hei Pu Vana te ho ina pawn a chian tak tho hi maw? Aw aw. Engemaw tak kha zawng a hre ve chu ni tur a ni. A nih dawn chu. Duh lo ve mai mai a ka insawi mai mai nih chu. A hrehawm khawp ang. Ka tawn chak loh pawh ka ni chutiang chu. A ka hlim deuh a haw ve ti lo kha rin a thiante hlim lai tak khan nuam chu ka ti lo ru khawp mai a sawi bik lem lo na an hre ve tho a. Aw a nih chu. Chung kha chu Ya, sa a nawm riau rual a haw kawng a, a piang awm tawn chu nuam lo ve khawp mai tih te pawh kha tawng ve te pawh an awm ve fo in ka ring a. Sawi ve mai mai duh pakhat te la chung chu. Umm. A ngaihnawm thin e. Chuan Hetah ngalpui kah kah sual i hlei thei lo ti mai la, a inveng berek deuh bawk nen. Chumi ka sawi duhna chhan zawk tak chu china ka sawi ang khan vawiini thleng te pawhin pasal tha tam tak ram vah tui te pawh an la awm a, i sahliam beih dan vel kha ka rawn sawi duh lai tak chu a ni nghe nghe zawk a. Tum khat chu hei, chumi tum chuan ka pu zawn pa, tunah pawh min la dampui nghe nghe phu lenah sawn Pu Rokhel a nia pasal tha sakap mi tho a ni ni pawh. Chu nen, nichinah ka pu ka tih hun bula kan sawi a, sakap thei deuh ka nu nuṭa ka tih kha. Aw. Chu chungte chu an la that lai a nia. Umm. I ram vak ang kan pathumin an tia, a tui lam inang na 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 chuan ni an la chak tho va ni pawh. Ka pu kha upa ber a kha ti lai khan kum 50 leh tih vel bak a la nih bik in ka ring lo. Umm. Ani phei chu hmanlai pasal tha a ni bawk a, kekawr te ha ve hek lo. Puan hi a kap ah hian a vaw tat mai a, kekawr ha lo khan sa thil hi amah chungte chuan ka la patuai deuh bawk a. Kan pu ber kan nupa kha a silai kengah tangah kan kal ta ngal rual tlatna kha kan han hmu ta. Umm hei enge khe khalai khan in ti ve mai thei chak aia fu kan tih ang chi. Hei hian lo ei dup mai a, chung te pawh chu an ei duh tih pawh ka lo la hre ngai lo. Hei eng tihna nge ka ti a, sanghal ruak huan an duh alawm a tia ka pu khan a sawi mai a. Hei chhui ang, a la hlat loh hi, a la thar hi a ti a. Kan han chhui ta. Nak pek, lui kam nak pek a mi hi a nia kan nan hmasak berna chu, kan hmuhna chu. Kan chhui ta zel a, a chung tlang an lawn chho a, a chung tlangah khan an lo riak hi a lo nia. An riahna kan han thleng kha ka pu chu chu pheikhawk pawh bun ve ngai lo kha a nia. Hello a kal mai hi a nia. Chung te chu keimah pawh khan experience atan ka neih zel te pawh chu kan sawi mai mai duh a. A ek kha an thai let a ke hian an rap a, umm an hla miah lo mai a ti mai a. Enge ni kha kha a hlat leh hlat lo i hriatna ka ti a. A la lum alawm min la ur alawm a ti mai a. Ka ke hnuai khan a lo hre em em mai kha a lo nia. Kal leh hlek a kan thlang ruam ah khan ngek ta thut thut mai a. Kan tia kan pu silai keng bera kha nang veh rawh le kan tia veh thlat a, ri ta thang a kan pawh thla ngalpui a lo zu kap a lo nia. Ngarawh chu a tluk mai lo vang khan nang chhui rawh le min tia a patuai ber kha min chhui tir ta. Chhui zel a, chuan ngawpuiah hian a lo tang ta a awih phihriat khawp mai a. Kan han thlang lam atang a ni bawk a, ka pan thla zawt zawt a, ni seh phak lo deuh chauh tih ah khanin kan kap a, a let tawp mai ang. A let hian a tlu hian dawn maw ka tih kha, ka ding mai mai kha a rawn tho leh ta mai a. Mi rawn nawr kha tum Silai mu a tluk tawh avang khan silai mu kha thun leh pawh kha ka lo tum tawh lo a, tlu hlen tur a ngai khan mi rawn nawr dawn tawh mai a, hian in sa seng chho a lei phihrit amah tawlh let bawk kei tawlh let bawk kan inhnaih dan kha a ngai reng khan kan tawlh dun ta mi nawr pha bik lo deuh a, tihian e e ka tia silai mu kan thun leh kan kap a let leh tawp tawp a. Mahse laptop kha tho leh ta mai a, mi rawn bei leh ta. Chu ka pu ka nu nuta chuan e silai kha kap tawh si silai mu he ka ti a. A hawi vat vat a, kan piah deuh lawk a lung phek chawi nuam tawk hi a va la tawrh tawrh a, a lu hian a deng ta. A lu an deng kha a tlu leh hnawk a, a thi zui ta mai a. Chu chu tuna pasal tha te kan share duhna thil a ni ber a kan sawi duhna pakhat pawh chu kha kha khatiang ang sakah sual huai sar sual hi awm a lo awm a lo ni a. Hetiang in tawn reng reng chuan silai a kah kah tur a ni tawh lo. Lungin deng la a tluangah a thi zui mai lo maw ti. A lo ni tak tak a lo nia. A nih chu. Chumi tum pawh chuan khatia lung an den a, a tlu kha chu tho leh tur kha awm tawh lo reuh ta thi nghal hmiah mai a. Silai mu kha keini ang hlawng te chu ni lang chuan kan kap leh thin anga tho leh thin dawn kha a lo ni mai thei a. A thil hi tawn hriat hi a lo pawimawh mang e aw te kha tia. Pawimawh lutuk. Chung te chu vawinia la tui fal la tui chi ho ten An la tawk ve ngei ang a. Khatiang chiah khan silai mu safe na tha deuh a ni e. Han tih lai tak a ti kha nia. Han share duh lai tak point a phei chung a. A pawimawh hle mai chu lai chu a. Tunlai hian an hre lo an tam tawh ang chu chu maw? Aw e tam e. Tam ve khawp ang. Chutia lo avanga silai mu sen teuh teuh i sahliamah hian a awl a maw? Aw aw e. Kan silai mu sen tamna ber hi a tam ber te chu kan sahliam kahna hi ni reng a. A dik chiah. Umm. Thi thei mang si lo kah vak vak hi a tam a nia. Umm umm. Ngaw rawh. Chulaia in han tawlh dun lai vel chu ka mitthlain kan lo lo vel a. A nui zat thlak a sin. Hei ngawpui ngawpui ah pawh hei lungte thil tamna si ro si kha. I pu i pu tauh chuan an lo thlir reng mai che a ni. Ka bulah kan hnungah chuan an thlir reng in thlir reng mai a. An ni sa zei kha ve ve tawh khan chu in bei rawh se min ti ni ka ring deuh. An lo nui an lo nui dawn nih chu. Ka kutah khan an dah ve leh sia. Inrawlh pawh an tum lo min thlir reng a. An pa hle mai. Min ngaihtuah bik lo niang chu ka ti mai. A ngaihnawm hle limawm bawk sia. Vanneih vanneih thlak takin amah kha thlang lamah kha tang hlauh bawk sia. A hlim za thlak ang ri tin a hlim thlak zawng pawn hlim thlak ve deuh thin asin. A bengvar thlak bawk e.